Good morning tenge pa. Good morning. Oh. He tuna ring bol dona ina. Erong kan bol dona ina a. Oh. In in kha chhuat kha tuina chim em? Chim lo. Chim lo a. Oh. Nimina te khan long khan kan lo va kal phei lo ni ka tia maw? Um. Lo va kal phei la long khanin ei han en vel la tha tur ania. Na chang ka lo hre lo a, ka lo ngaihtuah chhuak miah lo mai a. Um. Chuan khu khu tah khuan i nupui fanau te mi khu. Um. A nih khu khu lai khuan an awm a en chin lawk ang aw. Um. Aw khu ta khu khu te nge nu te chuai lo para te an nih khu lawngah chuang a nih khu chuai lo para khu. Aw te nge nu pawh e khai lawngah in chuang dawn ni maw? Aw bye bye te khu chuai lo para pawn chuai lo para pawh a thu ngui nghulh mai lawngah khuanin aw good morning chuai lo para ni khu gas te nen cylinder te nen an inphur let dawn a eirawng kan bawl dawn em tih nih hi eee hei nau huai bak lu pawh a rawn lang ve leh aw pu a rawn tia aw tenge nu pawh phone hmang bawk nen a va han buai em aw eee khai aw phone a hmang e aw a bawr bawk si nen. Ehe khai a buai a ni a thei ang tawk tawkin mizo tawng a hmang ve a umm chuai lo par a ek uk pawh khu a thu chuai leh ruih tawh mai aw e thank you nu bye bye aw aw chuang rawh u le lawngah khan le kal rawh u le umm bye bye aw na uai bakin min rawn melh kiau mai hei eee tui lian thlir pahin nau huai bakin min rawn melh kiau mai a va pui lel lul em aw bye bye nau huai bak bye bye aw eee khai a nu hianin tihian a pawp bet vet aw like comment share a tih a ni nau huai bakin kha like comment share tui lian pawh kam tawh tawh umm kam a kam ta viau mai. Mahse in in chu a kal a hrehawm tulh tulh dawn ni diak chirh diak a tam dawn sia lawng a kal thei kha kal thei loh leh ting tang tawh bawk sia tiraw tengke pa umm va ding ve teh tengke nu bulah sawn aw a rawn ding ve tengke pa pawh helamah tawlh phei deuh hlek ula tlemin helamah hian helamah hian aw aw in in chu a kal a buaithlak dawn riau mai kha chirh diak tawh sia maw umm. Niminah kha chuan lawngin nuam deuhin a kal thei a, tunah lawngin la kal thei mi? Thei tho maw? A thei loh tep dawn ni khu kam zel anga tawrh aw? Umm a kam zel anga a kal thei loh tep dawn a. Khawiah? Ke in maw? Aw fridge chu aw fridge kha chu hnam nen a phur mai a, a rit lo tawrh aw? Umm a rit lo awlsam deuhin a phur thei a ni tikhan i phur anga i dah lut leh mai ang a a buaithlak hle mai inchhungah tui lut lo maw a va tha chiah chiah ve chuan barrel a tui pawh kha a bawlhhlawh lo nga tawrh aw barrel ah khan tui lut lo tawrh aw tui lu kha lut vek em aw lut lo a tha a va tha em. Umm umm heti hi ni ta a hei kam thla zel a ih mahse buaina chu la in tan dawn chauh a ni tengge pa te tan pawh midang tan pawh a ni tho ang a tui lian sul hnu hi tihfai chiam zel ang mai a ngai a khu khutah khawn pu Mudona pawh lawng nen tui te paih a enge an tih ni ani pawh khu a buai ve a ni dawn khu chuan helaia hianin lawngin a la kal theih chang chang a a kam chak viau a nih phei chuanin. Vawiin lamah chuan helai pawh tla fai vek ang a lawngin a va kal thei tawh lo ang a ih a diak phei dawn ta anih chu diak kha dai a ngai dawn ta a lawng a kal theih hianin eng emaw ti zawng tak chuan a chim rau rau anih chuan a nuam zawk phian a chirh diak dai chiam chiam ai kha chuanin enge pa te tan pawh vei vah a buaithlak ve deuh dawn tlat mai lawnga han inkar phei zel zel theih kha a theih dawn ta lo a ni. Ku KTR te in erawh a la chim a chhuat kha chu a chim tawh lovin kan hria a hei hnathawk te pawh an awm dawn a vawiinah khulai kan bih chiang lawk ang aw tengge pa kha lawng hi a kal thei lo tep tawh maw khu pu Modona pawh a inkar mek a tui hi a kam chak chuan lawng hi a kal thei lo dawn a sawtah i kal phei lai khan tui te hi lo kam hman ange aw rei deuh sawtah khan lawng i dah chuanin a lak let leh thei lo ang a zawn phei te ngai ange i hrethiam em chu chu. I va kal phei anga lawng khan maw nileng deuh thaw sawn a i va awm chuan chawhnu lamah tui hi lo kam mai thei a, lawng kha a kam hnan daih ang, khawmual a awm daih ang, in in atang khan tuipuia lawng kha zawn phei leh ngai ange aw, kha kha ngaihtuah rawh aw, aw ngaihtuah vek tawh rawh, khami hmain lawng kha hetah dah leh vat ngai ni aw, tui kam tak tak vang khan maw. Tuina kam nan chuanin buaithlak dawn nia. Aw. Aw. Kha chu muang changin ti ti mai tur teng ke pa aw. Aw. En rawh en rawh lo hawi rawh hawi sawn thin suh. Hawi sawn thin loh tur. Hah deuhin tih loh tur aw. Muang changin ti anga zawi te te in fridge te kha hmanhmawh thlak ber lo. Chutianga thil pawimawh ber a ni lo a, in ei rawng bawlna te, in mutna te kha in keng phei anga muang khi khi tah a him dawn tho tho a, chuvangin muang changin la phei dawn nia aw. KTR house pawh hei kan han bih chiang a, tui chuan a kam san ta a, niminah kha chuan kawngka zat ve vel thleng hian a rawn chim kha a nih kha. Tikhuan a chhung lamah te khuanin engtin nge tui lian khan insul hnu neih en dawn ang aw. Umm KTR house kan han en lawk dawn a sawtah saw saw si hlawt hi saw nge lo tih leh tak ni lo nawt leh mual mual tawh mai aw tuilian kan san hnu hi hetiang hian hei chirh tlem a zawng chu helai ah bet ve thet thet a umm kan inher anga hei e awm ve nual mai. Aw tihfai tur chu awm ve nual dawn tih hi saw saw ti chuanin an chhuat pawh an ni hi hei dap chhuat a ni a a zia tak te pawh a awm a nih hi tikhuan a tlak thlak leh na tur khu a awng suar mai a chuvang chuan a tang tam viau lo a a awngah khuan tla thla leh ta a a hnuaiah erawh khu tui a la awm a hetiang hi. Tuilian suhnu KTR te inchhung awm dan a ni hei helam hi chu awng tha bawk a hei zia khawp mai a helaiah khu a phui lai khu chuti khuan a awm hmak zel mai khu chuvang chuan thing phel chhuat kha a awng ve si lo a a tang teuh duh a buaithlak a tui len zawh tawh hnua tihfai phei chu buaithlak a a kam rual a tihfai ngei ngei a ngai a ni. Tui chakna hmang khanin a kam pah khan tui in tlen fai zel loh chuanin tenge pa te anga len bo san veng veng kha chuanin a tling hnur mai dawn a ni thingphel chhuatah chuanin he lamah si hlawti hi enge lo ti e good morning si hlawti aw bel nawt a maw aw good morning bel ka nawt a tia ani saw helam hawi zawng in lo nawt la si hlawt helam lo hawi la i bel nawt te chu aw tikhan han nawt tel e. Umm e si hlawh tih hi taima em mai kan hmu piang in eng emawni hi lo tih zel a aw tuite chawi a tawh aw a man lo sia umm hetah ka chawi thei lo te a tia kha in ekin pawh i leh thei dawn tawh a nih kha ekin pawh a kam san leh tawh tawh in i leh thei dawn ta umm tenge family pawh an in lam panin hei. An inkar chhuak dawn ta tak tak e. Aw ban tum chhing chuanga nau huai bak khitah an rawn pu a chuai lo par a awm bawk a khu. E an phur rit si a, a rit lutuk lo maw tenge pa rit lutuk lo hi te vawikhat ah duh am deuh khan kal thin chu in pil ange aw. Kha keng tut mai si a a rit chi cylinder te dawhkan te bright. Khang te a rit mai thei a, in nu la chuang dawn zui bawk si. In pil ang e aw, fimkhur ro aw. Aw hetah hian hei nau huai bak leh an nu tui bottle nen buai hi zawng in buai ve a ni. Umm an kal dawn a aw tenge pa lah chuanin phur tun mai bawk si a a mak thin a ni in awm dan hi chu aww nakinah kal mai sela tenge nu kha lo hruai leh mai la aw khati te chuanin in pil mai ang asin a rit si. Eng te vawi khatah hianin tih tuk that chhe ar bawm khai an tia Mizo tawng chuan maw? Aw hei khawnge kal leh dawn lawng thlunna a mi. Aw an phelh dawn a. Tengge nu kha hetah lo kal rawh le nakin ah i kal dawn nia chuang ve lo mai rawh. In tlak te chuan a pawi dawn asin. Vawi khatah bungrua kha tam deuh deuhin phur suh aw. In chuang dawn bawk si a. Nakinah pawh tlem te te in phur rawh se. In tla daih mai ang tuiah khan kha len em sawn ta che u. Umm lawng lah chu a inthlung teuh mai a kha a inthlung chhawng a tawh khatiang in tih tir tawh suh aw a mal khan thlung rawh sawtah nakinah dah that hunah chuanin lawng dang kha thlun tir teuh tawh loh tur a buaithlak kar chhuah dawnin aw. Van tum chhing leh chawi lo par pawh khu an ring el awl tawh khawp mai a van tum chhing hi chu tui hi hleuh thiam ve reuh riau a chu bakah mah hi chak tha a chawi lo par hi chu a hleuh thiam si lo a a ngaihtuah awm riau a nia umm an kal dawn ta. Aw a la in au kual leh. An nu lah chu a rawn iak a rawn iak mai a enge awmzia ni kal rawh u kal rawh u chuan ve tum mi ngawi rawh an ti leh tawh an kal lawk thei ngai lo reng reng thil ti tur hi ngawi rawh tih emaw kir leh emaw a ngai a thil hi an ti nghal thei lo nghah zel a ngai eng emawni tih tur hi awm zel an tih dawn apiangin thil dang hi khi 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 bawk khi nih khi vawikhat thil tih dawna tih hlei thei lo eng emawni awm zel kha hei hi ni lo kal leh ta aw nu ber hian thahnem a ngai ni ka chuang dawn lo bawk a hei tal i phur leh ru tih a ni ngei ang chu. Ka chuang dawn lo bawk a hei hi phur leh ro a rawn ti nih hmel e hei eh nau huai bak nen tuipui kam nal karah vei vak chen mai bawk si a a nuam lo ang tawh a hrehawm ve ang aw eh kha a hlawk hle mai tawh tikhanin. Chawina kha pawimawh lawm thleng kha aw chawina ber kha pawimawh a ni hmun phiah nen umm let chho leh ta teng ge nu pawh umm an kal dawn ta e a chet dan phut phut hi a che sual tur ang chi deuh hian a awm phut phut si a a zei lo nen hianin. Fimkhur hle rawh aw kha tui current kha a chak lai te khan i va in len tir ringawt khut a leh thla daih mai ang che u kha tui lian kar a in kar chhuak dawn ni si a tan rawh tan rawh kha len chak che u nia. Saw saw tah sawn hnawl te pawh rawn len thlak leh tawh saw kar chak rawh le kar chak rawh le khalai tak kha khuta len ang che u. Hetah hian rawn phei thei em aw phei thei e aw e chawilo par pawh khu lang sar khawp mai dak leu mai tenge family a nu tel lovin a pa hovin tenge len lamah an inkar phei leh ta nichinah khan kan inhrilh a lawng kha va dah reng lo tur saw lai rei deuh va awm loh tur. Kan ti a, an thil tih tawh hian awm leh veng veng thin si a, zana ka inthiar tum pawn an va awm veng veng a nih kha. Tui hi kam chak viau phei chuan heng dil dil a lut ang chi phei chu lo kam duak duak thin a, lawng kha khawmual a awm daih ang a zawn phei leh te ngai anga buai thlak ang. Umm e tenge family kal dan pawh danglam ta hle mai tunah chuanin. Aw thleng phei ve thei dawn a sawlai saw chu a hlauhawm vak tawh lo ang marawh chu saw chuai lo par atan saw chuanin a hlauhawm thei dawn tho a. Saw saw tih saw nia tengge len saw saw laiah sawn tui a la tling deuh hlek a nih saw umm tikhianin an han kal ta a hei tui hi a kam zel a a kam viau tawh mai a vawi lamah te pawh tla thah duak turah kan han ngai a eh tikha chuanin thaw te pawh a veng deuh huai tawh a ni engpawh ni sela ruah te a sur chhunzawm zel lo tura ngai ila a hun tha a rawn inher chhuak ve tura kan han beisei a ni tikhanin kan duh tawk mek a video tawi te kan rawn dah a thlir tute khanin like comment share min han tihsak leh theuh dawn nia.